in tha nai mo tual thi nai mo thlen changin police ko masak beran ni thina tun tu mai ro hi chuan police station chunga nge police pakhat chu ka hlumani a ka hlumani lai hian police pathum ba ka lokapa an hren lai mek mi pakhat chi chu police station chunga chuan an oma atu ber chunge tual that tu chu ni ta ti tun chum video a hian kan ngai tha ho don ani Movan Lai TV a ka lo lom le ve ka cheu video hi mi lo share saka min lo like sak bok turin ka han ngen masa chewani Vegamon Police Station compound a chuan Kerala Police Housing Cooperative Society le Kerala Sarkar tangkopin miri theita tana inan saksa mi puihne na hlan na hun man tumin anin buat sa inak naka Khualian Minister ron thlennan po darkar chan vevel bak a om to lovani Police Station omna mual thlang hret tual zolaya chuan mi panau pang pahnih hian cricket khelin an ball vuak bo uma chartu atan an ui chenggu chuan mang boka chu program chimtu tur mi pui mai baka media lamte po chuan in pe thokhat to a media lam mi then khatte chuan an video camera mang chuan police station le a chevel thate chu an lo lakual boka nau pang pahnih cricket khel chuan an ball chu police station compound chunga chuan an volut pal hlawa pakhat jok chu police station in hungna bang chu lon liamin bol char tur chuan han kala achar don chi atia police station chunga chuan silai azon in voi thum me poron nita a naupang hlau lutuk chu rangmang khengin atlan chele tawata silai pok rian hriat vele pon lama police omzong zong chu police station chung lampan chuan an tlan luta ASI Vinota chuat laya thi kai nuanga lo let reng chu anwa muta a hetia silai me pon ni ma hret le me pon ni live vel hian TV channel pakhata zain ti siak na program Star Voice an tia chuan me chetle rol pakhathi azai meka hethil thlen live vel hi ka hlum nita ASI Vinota unau pa le aphir pui pa ni bok DSP promote damdoina a in check up lai takani a in check up pa chuan TV a me chetle rol zai chu a NV mek boka DSP promote hi nu pui nei to ni in fanu pakhata nei to a amai rol chu zuain na satlu tu ka wangin an chung ko hi an buaya an fanu sueta e kum khat mi vel le kani lain anu pui sri jai chu na chu apuya chuta tang chun biak ponin bezui to me ulova mu ponin muzui talovani chuta chin chu DSP promoter chu ama ina khosa zui tarenga an fanu po chu na pa chu engang mel pu nge ani ti po chu ala hrelovani TV a mei chetle rol zai a en lai mek chu a fanu sueta e zai chu ani a sueta hi kumsom pasari mi alo ni hel to a aron zai ma a TV channel lamin anu an ron kom masaka wang chuan a fanu ani ti chu a hre thei chawane chuti a fanu puitling ve to tak zai lai a han mu chuan alunga leng thar viau po ani nge anu pui chu phone a bia in Srija kan fanu hian tunge apa chu ani a engang mel pu nge ani ti tala hriat ve hi adik na chan wawani minin mu ti ro ti in anu pui chu ange na chuti lai tak chuan a phir pui pa thi thu chu an ron hrila police station lam chu apan ve ta a DSP promoter le ASI Vinota te unaw ron chor chu dan le anin lai chin dan po hi hantar lang nga lo loila tha ome soitong khan phir an ni a an no pan lai chuan thian anga income chotan ne an pa hi police constable ni in nun hlo thak khopa zu in thin ani a nikhat chu in chunga mei chedang ron hroi lutin an nu fa chuan a hnot chuaka anu pui fanau te a hnot chuak ti sipai ho tu sang lamin an lo hriat chuan anin en kol zui na tur thlatin chom na ape ka ngai tur thu an hrilta a chutia thlatina poisa choi chu ahu phur awangin Vinota jok chu chu le ta a chutiang chuan promoter chu anuna ompuya Vinota jok chu apana ompui ta ne reipo online ompui man lo nikhat chu apa chuan Vinota chu pona thut tirin mei chenau pang pakhathi in chunga nuk lut luya apong sualta a chu thu chu khotlang in an lo hria a khotlang mi pui thin rim chuan apa chu anin chunga nge an ron chil hlum ta ne chumi tuma an pa thla liam tura local anu le unau pa promoter te mela mu bak chu Vinota chu atlan bo zui ta a thingdel lo lungdel lo na chu an lo pui tlinga engtin tinemo police a te tangin an thok ho zui le ta ti mai lova chuan anin kara hian in ngai na tak tak om lo emoti mai turani a amai ro chu thisena inzom na nei na chu alang chuak lo lama le anin hriat ton lo na lama anin ngai sakru ton ve reng ti ro chu alang thunga hei hi alan chian na pakhat chu
Srija in an fanu hruaya apasal pramota atlan bo san tir khan an omna chin hretura aru ka lova chui chuaka naute in kholte lemna tur toys te lova lei sak sham tu kha Vinota hi ani tlatani chuwang chuna lang thei lama in ngei lo tak in huat mel takin langma se chungri la ero chuan arukin unawan ni na chu an vong ve reng ti ero chiang ani ti chuan ASI Vinota ka hlumani dan lama khan let toila police station lama chuan ASI Vinota thi na chungchang chui chian ani ma tan mi pui zong chu tuma ho theilo tura shenri an ni a media lam mi te video camera te po chu police lam chuan an lo lak khom sak vek boka ti chuan a case chui na chu Superintendent of Police Savitai kuta chuan da anita a case chu chui tan anita police station pon lam CCTV footage le media mi te video lo lak kol sang te chu en fi ma sakani a chu ta tang chuan chuin ka hlum na chu pon lam mi thil ti emo pon lama tanga ti emo ani lo ti chu an hre chiang theita a tin forensic lam ending na tangin ASI Vinota chu mun le muna indin chila ka hlumani ti fin fi ani boka tin police station chunga CCTV chu achiat lai ani awangin eng record ma om theilo bokane soitawangin ASI Vinota ka hlumani khan police station chunga chuan police pathum Jona Binesale Sandeep Atebaka drugs kai hnoya an man mi pakhat lokap chunga an khung mek bak chu tuma midang an om velovane police pathum te chu rin hlel om ber te chu an ni a tin rin hlel an om le zual na pakhat chu heng police pathum te hi ASI Vinota nena lawin musakhi to sa an lo ni theu boka chuwang chun case po chu an zinga atu mo ber chunga chui top ngal mai the ani po abe se om hle a ti chuan ma sabera Jona chu dop anita a Jona chun silai me pu ma hret khan drugs kan man kha lokara ka wada a chuti lai chun kanu puin minron phone a choka eile lote damdoi ka eile lote minron zota tin benia kan bat cheng sing sari sanga kan pek thei don le don lo tur chungchang te miron zot boka phone ka da hnuin ka chola hal dewa chauka ka zu pai chu ka wa ina pek ni na ka pek don lai takin silai ron rita a katlan phei ngala ka wa thlen chuan ASI Vinota chu chuat lai a lo le reng to a Binesha le Sandeep te po an ron thleng ve ngala ni atita a Jona le ASI Vinota ten in mu thiam lo na an lo nei to dan chu hetiang hi ani a Jona chuan a chung khat nai vai case pakhat chui lai ania ASI Vinota chu a case chui lai a chuan ava in rol fo thina zan khat chu Jona chuan in rol to lo turin a lo khapa ASI Vinota chuan police ka nia ka case chana ni mo ni lovemo complain ka don vele a tan pui ngai om na mun pan wat zel chu ka hna ni ti in athina rima Jona chu kuta thak ta a Jona chuan ASI Vinota chu eng complain ma dong lo le an case chui lai nei tu mei chenu pasal chu azin bo hlana ni wang maya remchang chu a zan rei nu avakal thin ni na pu thunga apani na chun Sandeep chu do pa ni le ta a Sandeep chuan toilet ka om lai ni a silai ri ka hriat vele katlan chuang ngala kawa thlen chuan Jona le Binesha te an lo om to nge ani ati a Sandeep le ASI Vinota ten in mu thiam lo na an lo nei to dan chu hetiang hi ani a ni khat chu tui chun chua ui thi pai chungchanga mi pahnih hi police station anin hniala apai tu pa jok chu Vinota chuan kuta lo thlaka chutia kuta thlak lai chu police station a meiche constable pakhat fanu chuan a lo hmu a hlau hle a engmoti hnuwa meiche constable chuan a fanu chu a ron zonga police pakhat chuan sar Vinota na hruai chhuak khamale lo ti a tin Sandeep chuan Vinota online no pang enga ngei ron hruai reng ni puitling le nau pang po en ranga moni le ni hian alo ti zawa chumi hrephak chi chuan Vinota le mei chanau pang chuan ron thlenga mei chanau pang chu ice cream alo wa lei pui hi alo ni a Sandeep na chungchang alo soidan chu Vinota chuan a hreman chi bok nen chumi el sen nan chuan nge ni te reng ni Vinota chuan Sandeep hena chuan mei chanau panga chak lo na ka nei ni point enge ilo boi ve na tur om awati zawa tin chumi tlaya chuan Vinota chuan Sandeep fanu school bang chu wa hruain an ina awathla kher boka awathla pa chuan Sandeep nu pui hena chuan Sandeep duty sia mingen angin afanu chu karon thla pe ti lo hril don ni o ati deuh kher boka Vinota na fanu school atangin lo wa hruai ho sakti riat chuan Sandeep chu thinarim hle a Vinota nen chuan in ti buain thi ngamin kutanin thlak zuita a Sandeep an dop zo chuan forensic team lamin report pakhat an ron pei fela
chu report a chuan ASI Vinod ka hlumna pistola kutthla om chu binesa kutthla nen a in mil chi ti hi ani a binesa chu pu thluk mai an han tuma DSP Pramod chuan ka unau pa ka hlumna pistol chu police station a kan kol lai pistol ani ti kan hriat sa ani a police duty zinga binesa hi on guard duty a kan da pistol pai om chuna ni boka a kutthla te chu om ve tura lom chu wang chuan kutthla ringot chu in nga na tling thei lawang alo ti a ti chuan binesa chu an dop vele ta a binesa chuan sentry duty kani a silai chu ka pai nge ya ma se in thiar ka du wangin ka pistol pai chu do kana kan hut chi ani ati a engwanga midang hne na hlan ri mai lo nge ini tia han zo chuan sandi pa chuan midang hne na ka hlane mo hlan love mo ina ka hon em po ani lova police station chunga thawani ka kalsan ni ka in thiara chuaka ka man mo a do kana ka da a chumia wanga hrem ka ngai ni chuan ka poiti lo ma se chumia wanga tual that tuanga in pu tum ngot chu adik theilowang ati a ani po hi ASI Vinod nena in mu thiam lo na lo nei to kha ani a anin mu thiam lo dan chu hetiang hi ani zan khat chu Ambadi hotel an leng howa Vinod chuan room danga kat khel thang tak tak tenen ka tan khela arui em boka choi tura nei to lova a bike da khama khel zui zel chu alatuma ma se khel pui te chuan bike da khama khel chu an rem ti to si lova anin hnial buai tana anjinga pakhat chu kalin binesa chu awapuna Vinod khap daya hroi ho turin awangena Vinod chu mi butut tak ani baka ai reng sang jok alo ni bok nen binesa chu na hu phur hle a ma se ati om mi midang anom ngang si lova avakal ta a ari nang nge in Vinod chu na lo tham lo na samaya alo haulet threp zoka a khap zo don lo ti hriai na chuasan le ta a chutia chuak chu room pi chia corridor a chuan in hau thom a hreta a rol thar mi pa pakhat le mei chetei rol pakhat hian pa pakhat chu kan video ilak kha delete ro ti nan lo nora chu pala chuan engma video kala lo ti in lo tang boka awapan hnaya an buaina chu chin felawa tuma chuti lai chuan Vinod po chu akat den na tanga ron chuakin aron in rol zui ve ta a chuti thelen tum lai chuan rol thar jok chu tlem in khap dai har ta dewa Vinod chuan atlo thluta a chuti a thian pa a to thluk ta ka chuan mei chetei rol chu a thina rim hle a botol pakhat lain Vinod lua chuan vuak atuma alo kun za wangin anin hnial pui pa lua chuan a vota zoka Vinod chu thina rim hle a chu mei chetei rol chu norbetin hotel room chunga chuan nor luta binesa le lo pungkhom midang te chuan hliam tur pa chu damdoina kalpui turin stepa chuan an zon thla a motora hlangin damdoi in an panpui ta a chutian tlan pui lai chuan Vinod kha ama chawin mei chetei rol nen khan an hnut chhia tian hre chuaka angai thalo chu binesa chu hotel lampan chuan a le ta a awathlen chuan Vinod chu mei chetei rol anor lu na room chunga khan lo la omin chunglama kongkhar lo kala binesa chuan ron hong ro tin kongkhar chu beng vaka enge moti hnuwa Vinod chuan ron honga mei chetei rol chunga chuan moilo takin a chen yang ti rin thei turin korma in phel nuang chungle than hluam chungin a lo chuak ta a chu tiang chuan police pathum te chu dop an ni a ma se tul that tu chu ani hi ani etia han hlin chat tur an om lo thunga an unau in ka that tok lo na wang chuan DSP Pramod po chu rin hlel jing a rin lu an tum ta hiala chu ti ni ta ka chuan DSP Pramod po chuan a unau pa thi dan chui tu tima telve chu adil ta a SP Savitai po chu na lo rem ti a ti chuan DSP Pramod chuan case chu a chui ve tan ta a ama sabera binesa chu ko la in ASI Vinod ka hlumani laya a om na hmun le athil ti te chu azot non le ta a binesa chuan sar ka soi to ang khan ka hlumani lai khan toilet ka in thiara ka in thiar donin pol hnena walkie talkie chu lo en turin ka ti a dokan bula Vinod chu alo thua TV alo ena ka pistol chu phelin sar min lo en sak lok ta che ti in dokana chuan ka da a bathroom a kalu sana silai ri ka hriat zui ta ka chuan ka tlan chuak le wata Vinod chu alo le dreng to ani atile a ti chuan Sandeep chu ko le in azot non vele ta a Sandeep po chuan ka soi to ang khan sar ASI Vinod ka hlumani lai khan toilet ka omani ati a toilet chuan binesa hi a om sia ati chuan Sandeep chuan hre tak chungin mei che toilet ka om sar ati a an hanin dop tak zela chuan pasal le fa pakhat nei to
meiche constable pakhat nen chuan meiche toilet a an loin chu kha chu ni in a meiche in puan vena atangin chu an nem ngeta an thil chuina lama mi mal thuruk mak pui an hai chuak tel ta zelani ai nga po chu ni se asoyang chuan toilet a chuan alo om ngei ti na chu ani phot mai chu tianga engma a hai chu tak lawa chuan abul rat atanga chui that le aril ruk ta a pon lama CCTV footage zong le media lamin thla an lo lak kualte chu amal te in a en non le ta veka chuti a han en non ta ka chuan video footage pakhat atangin silai ri hria police station chung an pan lai khan lokap chunga drug sawanga an khung pa kha lokap chunga chuan mu tur alo om mi alo ti a mu chuak ta a ti chuan lokap lam chu panin an mi man chu avadop ta a atira chuan lokap chunga ka om khonge ka kalanga ti in tan alo tum deuna a DSP promote an voi ni khatan ben nu chuan atang rengam talova heti hian a soita a ASI Vinota ka hlumani ma hret khan binesa in thiar tur kha man mo takin akong hren phel paina ron kala chuti akong hrena phel vel pa chuan lokap chabi chu katan na lokap ma chi a hian aron thlau pala aman mo em awangin a thlau ti po hrelowa chabi chu kalata a lokap tala chu in honin ka drugs min man saktak anda na store room lam chu rukin kapana chute kapan lai chuan ASI Vinota kha do kan bula thuin TVIN ti po ka mu theya ti chuan store room a drugs anda chu kala chuaka chuti lai tak chuan silai voi thumaron puaka chu room atanga chua chu ka tuma ma se pon atangin an ron tlan lut ta sup sia room a chuan katang hlen trepa ma se Vinota ruang an thlir thup lai chu in lokap chunga chuan kalut ru le ta a tala chu ka in kal hnan le ta ne chabi chu lokap pona dustbin bula chuan ka the phei le ta a ti chuan drugs kavalak chu po chu toilet a ka pai le ta vek bokani ati a man chuk to ngei tura in ngai lain lokapa an mi man pa po chu tual that tu chu alo ni ta chuang lova ti chuan video footage sang te chu amal te in a en chun zom le ta a atopa chuan thil thar a mu bel le ta video footage pakhata chuan naupang pani cricket khel lai le an bula ui pakhat om chu a muta a chu tatang chuan ASI Vinota thi dan chu DSP promote chuan chui chuakin a thi chana suicide mani in kap hlumani ti in report apeta a chui chu dan chu hetiang hi ani a ASI Vinota thi thu hria damdoina tanga police station lam aron pan khan police station gate a lu lain ui pakhat aka a cricket ball peta rangmang khenga police station atanga ron tlan chok lai alo mu a kha ui mu kha video footage a naupang pani cricket khelmek te bula ui om venen chuan ani nang chia ti hre theya ti chuan naupang te chu zong chuakin thil hriat an nei lo te lo vadop ta a chu tenga dop na lama chuan naupang pakhat jok police station in hung na banglon liama cricket ball chartum tu jok khan ball chara tum lai khan ASI Vinota ama lema in kap hlum lai alo mu man chuni in a hlaulu tukha a ball char tur po char ta lo khan atlan chhezui ta a chu a ball char lo chu an ui chengu chuan ron pet chuakin geta DSP promote nen an loin tok pel ta kha alo ni a ti chuan ASI Vinota chu ama lema in kap hlumani ti chu an nem nget theita a amai ro chu zo na poimo tak om le ta chu ASI Vinota kha ama rawa anun hlim lai takani a call record hunung bera po police station a function a zo vele a anuna a mei chaton tharne na tlai cho e chuak tura in thla thlap an ni nge a chutianga anuna a hlim lai bera engwanga ama le ma chu in that tamai nge ani ang ti chu zo na lian takani ta a chan hriat chu ani phot lo chuan suicide man in kap hlumanga case khar ringot po chu thil thei ani don talawani chutia Vinota kha ama le ma in thatani tia SP Savitai hne na report a pek zo chuan promote chu room atang chuan a chuaka hola chuan tuite inin a thu ha chola chuti lai tak chuan TV channel lamin ain ka hlum don laia ASI Vinotan TV a mei chetlei rol zai a en kha an ron mu tir ta a soitongin TV program a mei chetlei rol zai kha DSP promote fanu sweta yani kan ti to kha a om zia chu ASI Vinota khan ain ka hlum don khan a unau pa a phir puipa DSP promote fanu zai lai alo en ti na ni a anu Sri Jayan ron kom masaka wangin a unau pa fanu ani ti chu a hre theiani a u fanu zai a en ani ve maya chu chuan ama le ma in ka hlum chan nen enge inzom na nei ti chu zo na lian tak ani le ta a DSP promote chuan inzom na pakhat chi om thein a hreta a ti chuan binesa chu kowa
TV channel lamin an ron thon a fanu zai lai chu a entir ve ta a heti hian a zot ta a hetlei rol hi ani em Ambadi hotel a in kal tuma Vinodan ruma a in kal nan pui kha atita a binesa chuan o ni e hetlei rol nge hi ani e ati a ti chuan a chiang ta ASI Vinodan a in ka hlum ma hreta police station a TV a mei chetlei rol zai a en khan mei chetlei rol chu Ambadi hotel a aru ilaya lo pong sual to tlei rol kha ani ti hre chuaka tin chu mei chetlei rol chu mei chetlei rol satli ani mai lovin ama ngei poina angai nat em fanu anga a en a unau pa DSP promote fanu ani ti a hre chuak tel ta zel alo ni a aril ruana in a inten ngoi ngoya chuti lai tak chuan bines a toilet kal turin milo en saklok te ti in a pistol pai chu do kana chuan aron hu chi kher boknen a hre omti ril runa ipik lutuk chu pistol chu la in a in kap hlumta alo ni a thil thlenda na hriat chu avele DSP promote chu chuata chuan a thu thla noka lungche takin a tap zoi zoya a phone ron ri a anu pui Srijai lo ni a Srijai chuan kan fanu i ron mu chu karem ti e address ka ron thonang chenga engtika ngei ron kal theyang a ron ti a promote chuan okin hiam takin Srija min thengil ro tin kan fanu kha tunge apa chu ani a engang mel pu nge ani ti lo hriat tir ngai re reng su ang che ti in phone chu ada ta a an thon thu chu atop ta ne thu bel han nei lokila Vinoda le promote te hi phiran ni kan ti to kha an mel poi nang hleang ti kan threthiam ome afanu muturin promote hi kalta sela afanu chuan tu mel nge lo mu ve ta kang thon thunga inom tak tak nen kan len mu le thoi don nia